Spirit of Atlantis, any matter, Lehlin to Sikimi. Julie chuan thing bukara chuan akalna tur chu ton thazela. Asandal peikok chu arab tlewa. Oitlana chuan atol thlahan hana. Avela chuan far thing nale juniper nimbuk chikhat rim chu anam rumruma. Chung nimbukara chuan ran nung eng emoti chu anom ngei omsia nima sila atichi aire lo zoka he muna lo thlentira ta tok tinin helai kong hi alo zo to thina ran sate deute hanti hlole hanti chi ai vel chu nuama tiang ring phiana ama mishing pui ama tilau theyemo hanto thote ro chu launa po nei lo pemile david ate thlenna hotel cabin changkang dak mei chu ala lem lo boka chulai ram tlo tu te chu yat inemo kens inemo motor launch inemo an local bera keron pan chu achanga soitoranom ve chawani chu wangin him tok le in ein ngaya achan po tu nai waya mi khwalo thleng thar anom tlat lawani chu mituk po chuan jing da ruk apel fel or chawa chu hun choma chawa fian real taka hun mana duwa ni lo tlang san deuh nuwa zong chulai mun le khuron zau nuam tak mai chu khwalzin ten spearboat nen anon pan le sup supanga tuiten han cheng lenga nima sila tun huna hi chuan classic ang main avotina re rui meya dil tui khangte chu ram sate takte te po in anin hungna up tak mai kalsanin anon pan huai huaya chu boruak thiang nuam tak chonon hi ve thina ni Georgian Bay aming ringot po chu siat nuamati a Biu Soleil Thiar Karte, Wan Banoka, Pimentang Rokle, Giant Toms te chu, Cholkar Thum alo cham chung toa chuan, atlo chuak vek toa, chu leilung moina, siam chopo ni lau atir te changa, ronin din chuak chu ngay nain moi ti a, nuamati e mema, apa in ti lum wanga atwarna na satak mai, chok zang khai tura, helai munatir tu, edamale, he chol nuam tak mai siam sak tu, galnei te chunga chuan alom hlia lia lungpui lian tak dil kama om chu thlen thlak ma chuan tuiri borbor thom chu she to a lungthilin azuk den wanga rinaran chu ni na langlo dil kam vel tui phone ronwal pap te chu mu theya chuta thingkara tanga han pen chua chia chuan dil tui chunglanga mishing samdum lo lang chu han mu a ameng non sign aring hel rum athina urtel ve bok nen adin na pialok lungpui chunga thomno inzar noi mei chuan mule ngala mi pathomno ni thengem chuti ni chuan to nang jinga tunge local khalang ni jeans ke korla chu mi pata ni le ni lawa chiang lawa denim korla chu tunaya mi tu te point an hasi a hotel a thleng ve mi khwal te chu angai tuana chuan han shoot kwal vela an jinga pakhat chu ni ma na ma se jinga hanwak chuak tur chi chu an niangem fairly te no pa chu apasal chu pa upalam to deu ni in athau lutuk re renga anu puila chu tiang thom no anin bel chi ni silo medes te ve thung chu pon ni theilo an no pang lutuk pami te ve thung ani po chu tiang ang jing taka han chuak chi ni lo hotela ti turan nga lutuk chu ti ni chuan tunge ni ta ang idena te chau Richard idena chu anu puitel lo chuan khoyama ati chuak ngai lo an fate panhila chu hetiang jeans han harwa lan lani silo chulaya lo ombe ngo chu mi pa zong ani ngei ti a chiang ta a hun lutak mai chu ti chiati na omta tholoka ekebin lama tan ker wangwang mai chu han du de uthuta ma se chi son lo chuan adin pa ngai na lading renga chuta chu pa chu rondak chuaka ama lo thlereng to nula chu aron muveta a alam panin chaksetin tui chu a leu pheya chiang taka mela lan theina thleng chuan aron nei pheya hai aron ti a wau kama tanga nai ti a chuan oma tuya tang chuan ron chwa mai tum om poina langlo ataksa chu tui chung lama oma se avun buang thang mai te chu juli chuan azuk mu theiveka lungoi lo takle melhim lo ze chuan atui chen kor bikini keng chuan ading ran meya khongein minzar boy lo theilom ni a han ti ram de umaka chupa chuan idin na pya lungpuya khan kathom no te om dei lo man ti a au phoi chu english o phoi ang le mai english mi ni thengem
ma se helai Canadian ram ria hian to turan wang le ni lom ni chulam chungai to thui du talawa ani takchu chuti ni le thom no in bela kal bo thoi te han ti a chupa chuan kalain belang chu ka soitum tak jok chu mei che thai ni chuan kal bo jok mai la han ti a amela chuan nui zat na lang chiang le a mi ron fit ve du te ni ngot si lo chuan han ti zuya Julie chuan chupa som na chu changin ni love kalome han ti a athin on na chu ain thup thei chuang heklo engwagin ne ka kalbowang herami kwana paint hotel ta ve kani sin nang hi dan bo chia phalna lawa mi rama lo lu ruini hi han ti ta sak saka he dil te chu mi tu te tan po man thei ni ti pain chu pa chuan a ko zung tang sei sal mai chuan asam chu han khuya tu na hian helai mun atang hian min chwa thir ta che avut na sa nia han ti le a kadal re reng lo che ti pain Julie chuan wat mel ze chuan lo ena atowel ken chu ke bula avai vat vata to man tui cheng turin an ti lo che han ti zui zata chupa chuan Julie thu soi chu pom ti sha takin ania lom to man min ti lo reng ani ma se tui chen korte kain bel velo ania nula chu wangin nyal na te i nei lem lo chuan lo in thiar film han ti chuan asoi zo ma main Julie chu hoi son maka tui leuna hak chi ke korte trunk hak thak po nei lawa tui han chen ti chu zak chei lovem ni thilti om lo to pani ato ke chupai na ti ri han sha chuan dilam chon hoi chuak vele ta chawa chupa chuan a jeans ke korte chu lo hadiam to in shuk na puan po akeng hlek lo ti han mule ngala a kemis chu adara bata ataksa te chu la hu vek asang hle le ngal fitruk chu tlinge yang ti chu shat ngal meya adar pharte chu lai na piana na le a ol samzetin Julie lo din na choron thleng pheya Julie chu han tol kir deu shata chupa meran mu chian chuan rala mu angot zonga lo ni lo mi pa hlia hleina mu a edama chu han ngei to a hepa a hi chuan upazoka an pian zai ro ainang lo hle ni abul ron then chuan han nuya coming chu dan press kotania nang tungei ni aron ti a Julie chuan chungte zong nanga lo buai ni turani lo an tingata engting ye mun hi iron thendai an ti zuya chupa chuan a phekhok longsi pai hovin an bunang thin chu han bun that pai na kona motorbike in ti pai na ron dak chhuaka an pialok thing mun chu kokin solai son kada a ani nang engtin nge han ti ve a Julie chuan a chang ange chang lawang ti thua aril ru chu in swal dewa nima sila helai muna local tora dikna nei zia chu ol sam takati lan na hun ni ina sia kwana paint hotela ka khosani ka soito angkhan heram hi hantilia dan press ko te chuan kwana paint hotel ta ni loti khala ole karon lut ru ni ti chuan engting e ti tum don an ti zui zata Julie chuan alo chang lo chupa chu han ena achak melin ati shol te chu lang chiang lia tin rin tlak ngam tak tur ni na lang bok alo chau vyang mai te kha a thlak ang reng nei na sia chupa chuan khoi buai han tum ta se engtin nge ti ang athlen na hotel la chu nai shan pa vak si lawa chu wangin ti thin ur chu thai na she talawa ole tu nei kalson chuan engma soi ka tum lo han ti a ani kalbo lo taila chupa chuan han ti chuan Julie thin ur chu sen apapa keite in anei tur zonga ram hnoya anwak ruai ang main alim na tur a chen na cabin lampana tlan dan tur chu aswang to rawa dan press ko ta chuan English mi ni tero choli mangi hotel thokem ni an tilia Julie chuan thin ur mel takin chulam soi ngai lo engwangi ni lo kalna lama chuan ikirle mai lo minti boy to te su han ti a dana chuan dar han san a ka kan dil chut ve mai nia kalo kalna lam chu ti pain dilam chu ko ka khuta khwan rei tak ka chenga han ti a chutiang ka zot lo che Julie chuan lo tim maka khoi changa lo kal ngei ni le khoi angei chen ti lam chu ka ngai to tak shep lo ve han ti barbara tak je ti pain dana chuan akut pakhat chuan sam chu han chula alu tang chuan tui chu alaron far tluk a oma chuan luang thla in avazia lo ve mi ngai vin viau sia engponi se ram khat chua kan ni a kanu po English ani ve sin han ti a alo ni reng tak chu Julie chuan amma aya nel ommel pude uzok chuan han ti a ma se tuna ri chuan mi lo shi thiam ri la an ti chuan dan press kut kani iming min la shil ve lo chu pa chuan lo ti thoya Julie chu nui lui ti shat fashion in han nuya ka shil lo che lom ole min lo ngai thiam la an ti tran chawa dan press kut chuan
tui cheni du em atia Julie chuan o tia zuk cheng phot ro kadang lawang che dan Prescott chuan atia amela chuan nui zatna langtlat chu chuan Julie thin chu thi urzual sawa dan Prescott la chuan Julie ila chi son chuang lo chu enin engti jange karon ka le lawem ni han tia Julie chuan ke chu pera chu tiangi ni thi du lawang I thom no kalak bausak du mai don che sin engti nge ti anga han tia chu zong mi vau khana point in ni chu dan chuan ti du leka to nai kal don em Julie chuan han tia I thom no te kalo ruk sak chei lawem ni thom no in bel lawin tu ya ka cheng don nei ne I cheng turani ti pain den chuan Julie taksa chu chik zetin han ena thom no in bel chunga chen chang chu amma se tu nanga hi chuan ni lawe an ti le a mi musi thle mai Julie chuan han tia dan Prescott chuan iche dani alei luak dewani tun kum som chungan khoi angeom conventa emni an tia Julie chu hoison chuta thok le khata thingmun lam chu panina tan chho tha thuta hemi sing shepa wangyan hemi jing han tu ya cheng thei don lo ni ti ri chiang to a chu wangin ho dei mai chu dikin a shi to zo kani loading te atia chu pa chuan ron au po chuan atlan chi zela anung lama ron tlan thom chu she zuya ma se hoile du chuang lo chuta ban tha chak tak mai hian amala aron mer ta chota tuman chu tiangin amal pon la mer sak ngai lo edama poin han che chon ngai na to lo min kharo tina rak chola theitop choin tal chwa tu mina beya oi panga in chei boin ni sia dan Prescott chuan ake nga chan chu arap tola oi panga chuan atol thata hununa nula chu an alawan tlat boxi anuk thlatel zel sia lungpui mun thleng chuan an tol thla a an bok khup thlop meya Julie chu thin urmai centro in handing chuaka miron wan bit khanglang lo la chuan an ti tran chawa adike dike dan Prescott chuan lo ti sok soka thilti a thak tak ani shep tak chuan mase min a chil tur khopin ichunga ingthil nge mukati le an ti zuya noi zein som ti sha takin nola ding chuak lai chu alo en chho wungwunga Julie chu in pedro ka chil ozong lova che Mr. Dan Prescott min kalbo san hi kadu ber ni ringot an ti barbara dan chuan thu chuaka din pa in a thalo mati du le ka Julie chuan ani anu dam takin le Mr. Prescott an ti sala dana che sun hun ngak chuan han ding ria aman mo lo mel kher mai si chuta Amazon taka chuan ron dinga ngun zetin an thlek le ngala Julie thin urlutuk chu centron trona adama meu point chu tiang taka hnaya chuan ala thlek ngun ngai lo midang te chu soilo chuta alo in ven main aron kun thuta amoya chuan ron fop zowa dam takin le atia Julie lung oilo chu hoi son mak a chan po chang du lo amoi chu hupa alo ko mu to a bike dana thingmun pialam pantura akal thom chu sheringa en po en zui du heklo a bike ati nun thom ri chu han she zuya dil wala kong om zo a atlan thom te chu shereng chumi to ka hun mandana chuan alunga oilo khermai tui han chen zui chang na po chu nei to lo atwel chu bata dule pemi fapa kum som pani mi kalpuya asomanga nakin lama alakal le mayang chuti in ngai dana siama athlenna hotel lampan chuan ho ta zoka kwana pen hotel chu khomwala toipui ronin kho lu thula sak ani a thinga sakni in cabin tam takin a in sak pui ber chu hwal vela chung cabin te chuan in bolna pindan le mutna pindan nei sang veka ani tur lam nei ro chu in pui berani chu hotel nung lam chu ram noi ni ngal maya chu wangin hotel kot kai vela po chuan ramsa mi tina thei si lo mu turanom fowa ram chuak mi te point helai ram ngo hi sapel nan tak mangin helai hotel hi chol nan ten mang thina ni pamgel we nu le Julino Mrs. Osborne chu in kom ngi takan ni a an fanu te pon in kom cho vele zel buka mase pemi chu Julie ai chuan kumria chetina upa a kumsa ga zakwa somruk pakwa a Julie kum somatlenin pemi chuan Canadian mi pasalane ya German rama chol manga azina lama charani a ti chuan Ontario ramoi taka hian a khosa a Julie chuan ngai theile a apan an thi santa ka pe chuan ari ru chu ha emema thi dan tuang kam lo tak mai thi lo ni vei bok nen chutia lunga ina chok jang khai tura hetianga inti harna hun nei tura ron so ma saber tu po pemi hiania
pemile apasal devita chu hotel in puibera chuan an khosa thunga an tan po ul samzoka nileng le zan khwain helai muna anom hi angaya kebin tina chuan in biak po na omveksia Julia valu po chuan pemi chuan abani na lo huya choina pindan zawa chuan a hruaya Julie chuan atowel chu bana batin karim sha chu coffee rimani em nui sang chuin hantia pemi chu nuya ni te reng mai tukin chui lo wa homa ve toyai cheng na nge hantia cheng lo Julie chuan ati sap engma soizom lo chuan ngoi le tadai meya pemi chuan dil chu chetin engwangin mo idam lo em ni ni jok chutiang te lo ni chuan do brainstera local turin kan phone nge ti a angai lo kadam lom ti pain Julie chu han nui lui shama achan dik tak jok chu dila chuan midangin min lo khalani isha tangin midang lo telve ka du si lawa han ti ni ania pemi chu kalpelin tukwer lam chu pan pheya a choina pindan chu la ruak de huaya angak tu te ro chu num tol homa anjinga pakhat peni chuan Julie ne na chuan enge eidu ang te ron zota Julie chuan chang thopem ro le coffee tok mai an ti sapa pamin chik takaron en chu mureng chu taron neya adara kwa pa in ti chuan a hanti a devita ne nu phei chuan a thau to in ataksa po chu rit to a nima sela hotel en kol tu te anni wangin an taksa chon mangrimin achakin lain thazo le thomai Julie chuan soibel tur nei tolo om takin engchu mo pem a hanti ve a tunge dila chuan lo cheng hotel mi te chu anni lo ti chiang takin ka she thei khoilai phuka khosate anomani poin chutiang chu to ma anom om shat ka nei si lawa pem chuan a hanti a keipo mase kan ngai dana lo dik lo ane Julie chuan ati maya ani tunge ni taang ram noya puanin kaya khosaim ni chutiang chu nom no la pemi chuan ati a nilau ka sha danin khwalzin ve bok nin ka sha a soidanin dila tanga naite a chenga ni Julie chuan ati a ibiamo phurzetin pemi chuan a hanti a Julie mazona chuan thut munarem thasa usawa engtin nge ni zel cholkar kalta zongnga itana thil kan lo rahman puichila ibeng khondu lawa tukina idan pa ngai te bukin fian real nei leituma mase tangwal toy moitong ta a hanti a anui hokhoka chutiang lama ngai chi ni lo pem nin mel zetin Julie chuan ati a toy lo cheng satlia ve mai ni min bia han phurte loina tur thil engma om lo tak zetani a hanti zuya aril roi ro chuan tlangwal thu soile anche dan zongjong te chwa dap kim ne le thungmai ani tunge ni a pemi chuan al ti tashama aminga shilchem ke point heng lai ram velami te chu kalo shet mai thesin leiton chung kwale prekasi saute chuan solampia son ni pui chol man na mun an nei ngei meya mase mi pui wan tlang zinga hian an in lar me ulawan ti a pemani chu ni lawang chupa chu a motor bike in lo kala Julie chuan atia mai chu sen deuh tran trana iswang tu angmi chu ni kher lawang an ti a isoitum chu pa upalam nilo no pang takti pain Julie chuan coffee chu han ina atuina sakher mai he thili ka momo tak poni helai muni avot na sa sia anilom ni pe man ti a an thu soilai chu ti danga pakai phe ta du to a pemila chuan do theizetin Julie coffee in chu lo nga ka pemin Julie coffee na nawarun singa akal son le nu thleng po chuan al ngoi reng chuta in sum pe lo ti sha takhian tunge ming ishere reng e man ti le tala Julie po chuan a soima lo chuan pemi chuan akal sandon lo te sheta boka a thohala prescott dan prescott ania hanti a pemi chu ding hlut nilo a hanti a Julie thu soi chu ring lo te lang reng mai Julie chuan kalson dai duin anti thi kalphung chu kham tak zeta pem lo ngai thate atu apolo ni se adama ka nei dona engkim ruam man ve kani to ishe ve kalom kanzia omde huna asoi zo ma main pemi chuan Julie chu pa ming chu dan press ko tai thinge yamo ti pain do kan chu bo pheya Julie ban re ka chuan han mersala Julie chuan akuchula sona bungat asoi dan chu ni ngei lom pami chuan a lu thinga karei a hanti a Julie mela chuan ngai that lo na lo lang chuaka thil fel lo omem ni ming na ran ve mai ni lom ni ani em ka soitum tak chu lungin tang tlan chuak ani don em ni nge ni jok anti a hoi phok le to a pemi chu thuwa lu thinga nilau chu tiang lam nilau dan press ko ta chu enthia le to ni wa pa lom
enthia to ni chu pasala nei ma chuan prescott chung komi ni sin prescott chung kwa te chu mi hausa le ming thang chung kwa nya New York Scott National Bank te kho prescott ta ni kho Scott National Bank te chu khovel sha ta lar ni sin han ti a Julie po chu phude uzoka ti chuan han ti a pe mi chuan ti chuan ti pai na moilia khuwa iman thiam to mai lom ni mi hausa ming thang Lionel Prescott ro puya fa panen inin bialo ni chu han ti ta a Julie tan chuan dan Prescott a ming chuan omzia te va ka nei chuang lo apa bank ming ro chu ala re ma bangin a hrive maya ma se nuna omzia chuang lo coffee dang chu in thlit bela ishi swal poni mai theisin pem a soidani na nu chu English mi ti tlatani han ti a pemi mel chu phur zual so ni e English alom American den hleinem chu chuan nem nge chia lo mi thu soi chu ni lom ni Seila Prescott chu English alom karin danin leone lanen anin ton lai chuan anula chuak vel or chawani ang ti a Julie chuan thokan lawangwanga thilkal to nu soina ni hun ka khoral tir ta dwai che ni hian ti sapa pemi chuan chutiang zong in ngai su Julie adik takin rin har sa ka ti wangzo kolom a chan chu heng lai te nge ti ve re rengang soya ne yamati a Julie chuan a coffee na nau chu dokana chuan ngata chuti lai tak chuan pemi chu a pasal David a chuan ron zonga aron mu chuan anu warwara anu poi biak ma chuan pemi zok chuan Julie chuan enthia le to ni wa pa chhana siam thote alo soingal burbura Julie chuan dot ve kania David pula chuan lo ti ve boxi a David a shilhai me han mu chuan zia lo ti si thilom dan chu kim chang lo je tin han shilfi a adik takin alaka ka che rong zo kani mimal ramani wangin chutia phalna nei lova tu lo cheng ringo cho dik lo zia ka shilani anti a David a chuan iti thali tuk Julie lo ti a pe mi chuan thopa in enthia le to ni kamu na mai chana nge Julie thu soi ka shilang anti chuan Julie chuan nilau pem iti theilawang khongein ka thu soi hi thengil ram te wan ti a adikini pem Julie ngen na angchin engmai soi chuangai lo engle khole he ram hi lua honi a sharing ta che pem he kan ram hi le ton te ne na tanga kan lua honi hi he tianga soinga ya om theni chu kaning bengot mai David chuan ti a pemi mel chu dur deuh khap I thu soi om ja chu he thili tu ma ne na ka soi theilo ti na ni mo an ti chuan Julie chu lo saphata enge soi tur oma pem o lo thil lo top cheila thajok tur han ti a pemi chuan dara han san aka Macedan Prescott chu mule hun tur te han swang to ati han ti a Julie chuan teulo mai chu tianga in mule tura in tiamna om heklo engle khole ada mai thengil time ni han ti a ngai to chuak ne om takin pemi chuan edama te zongi ta na upalutuk chu chu nang poi ni pomi ni shi chiang tok leng chu han ti a pem David a chuan han ti thota lom lo ti shat fashion in anu pui chu han mela Julie chuan sho mati lea a bulber po dan Prescott ane na anin ton wang ni na sia a chu mi te no pa a chunga ngil nei te po in ti thiam lo phana nan manghialina langsi a pemi po dem chuang lo ama alai nat lutuk le anom sakna tora zon pui lutuk na lama thane mangai de umei po ni pemi chuan ole kaloin rol na tura ni lo zia chu ka sialom mase nang mai ka ngai to em wang chau che ni Julie edam chui pa sum do na ko pui partner ni ve maya au pa thokha to bok veinen nang poi na thil ro man chui pom thlapem ti hi in ngai to angun la ila no pang sia in chirle mai nge man ti a eden sa lo ru ta no pang thom ri nen in chung chu tong ri ni om taka om tak chu la wangin Julie chu tho huaya pemi chuan ti turte nei tak boxi wangin Julie le pasal chu kalsan ta a Julie chuan poi ti mel takin in ngai to boy tu su David pemi chu ka hre chiang alom kati thin ur chu ne tamaya ma seria o lawanga han ti a Prescott chungchanga khan mo ni e ka shalom te pain David a chuan alu thing nam nara iti thatak setania Julie ka fanu te tan po anni angne na in cho po chu ka du lawani ka sha the diklo phei chu ka chiangam lawa mase ka sha danin college chwa san noi chuan shem hun chok tho to ningot o masin Prescott minga tiliau zau zawani an tilia chungang zong chu min shil kher ngai love David ka ngai saklawa ani point min ngai ven heklo kanin mudan po thil om palyau liawani Julie chuan ti a alom ome David a chuan ti a ami kwalte dor turin kalson veta a Julie cabin dangte ang bok thawani a aron omachin thakhat chunga thilklem te anda belti mai lawa chuan midang te cabin aya danglam na anei lo Indian hovin an man chin shrui kwala oma
chu hrui chuan khonvar mum lian tak mai chu zoma han po chuan chu khonvar dar thlang atang chuan eng lar tak mai chu ran kap chhuaka achangin a dim de ngula tin eskimo ho no telem chu khum kyang do kan chunga chuan a thutira silvuna siam kora ha a samul lukhuma khum boka ram vot taka cheng ni om reng in ain thuam na po chu luma chu ke bin chung chu amol he nain a cheidan chuan mit atlungin a ha dam thla ka ti a divan khum du du a thut mut nana hanti danglam thei ein hunga dokan po do nei chi achunga dar thlang in hung sa vek oma chairman nei le dokan pa ngai om boka bualina po chuan in silna turbi ka siam om tel veka englai puin tuisa ato ka man tur om thei ringa engkim mai chu fai na thiang lema na thok tu tela chuan anna chun tlinin ama molam re reng chun ngai to avat vata juli chuan a thomno te chu thlakin choi turin in thlaka dar thlanga hanin en chuan helai mun a lo thlen nuwa amai ti senina ron lo mek te chu alang dang lap mai adik takin pemite asiam chatui tak mai le aril rulim na chuan a mel poti moi sot sot ani tuna take ro hi chuan zinglama athil tonte wangin adang zo vekin in sha a cher ta sot te in sha asam cha tak mai se nuk khak mai te chu tha enga mo sa ta tan to lo wangin adara vong nyau to a edam a phei chuan an mule se makati to ngotang chu ti na ngai to a england na chua sana china phei chuan thomno lam he eng to lo re renga korfual chinglam dewe mo jin se mo in bel de opera man to lam ai chuan man tlom lam de wa thlang jok fowa chunga thomna in bel te chon na lem lo ma se a that na chu khu bo chuang lo dar thlang ma tang chuan a thosona a cha bi om lo te han endik te ti a jeans ke kora lo aka boruak chu dain anem rai ram noi lama tangin thingna rim tui tak tak te ron nam chem chema cabin ko chu kal tlangin in pui ber lam pan chuan a kal chawa kongkhar vir kwal chi chu pan chawa pemile a pasal chuan hetiang taka limna le ha cholnan siam sakhi an chunga alomin an laka bat nei na sale nin sha kwal chon na pindan zau chu eng de ruya pon lampo khwala thim te chiam lo renga choina pindan lama chuan thomri a that hle to a choina pindan zu zorna dor te fil ren ron chu ain zonin ain kalpo theya sum don na thatak po ni na lang khwal chon to tlangwala no pang tak chuan juli chu lo bi chula chu tlangwal chu biology zirlai ni a achol nei chungin in lo in ron thok ve zokani chu ta mi pano pang risel mel tak mai hi galewe ya te no pache na big pindana tang chuan ron tan chuaka bread galewe ya pemi fapa kum som pani mi ani a apa ang mai na kum phu to kin lian rowa juli chu hey juli aron ti chunga juli chuan beng cheng lo turin zai zirina han chila bread chuan in thiam lo mel putakin poi ka tingot mai ati sapa chu ta zoi deu si han ma se yat na danglam lutuk Marina chu longchol na abik deu taka longte deu le yat te ta na siamani a hotel changkang dewa chuan om tel chok ani Marina omasin en turini local du lom ni han ti sar sara ka du lo mai nge kalomi bread juli chuan ati a bread chuan tlan pelin kanin mul donia juli ati a tlan niam tangala dokan nung lama tang chuan tlangwal pakhathian khano pangte khan ati shom deu chi emni enge kati sak theng che ron ti chuan juli chuan kalome thil dai vot re ro inila kati dewa kalo cha me ka petro hian meron pe thei me anga ti a petro chu italian mi ni a zudor ngak tu pa ni canada ram a hian kum somni chung je ta om to chung poin au phoi chula danglam lo hle a anu pui roza po asia min in lama thok ve buka juli chu stula chuan a thuwa petro chuan nui vur pa in moin lam engtingi hanti a ka juli te hanti a kati pa ngai ni meidon lom ni juli chuan a lo ti ve maya George Australia ruang am lian tak lo lang chon mungala tonang huna hian anupui ne nan local forenga petro chuan kok bur churon kenga juli mutir pain handinga juli chuan bur tam tok ne na lo ti a enga mohan pol belak te dulong mo ram farni khatang lek te po petroi na hanti chuan juli chuan alu lo thinga doi dim tel lam chi ka ngai na velo a in chin te chunga tho dan hi ka du lo ne lo ti a an chen do saka voin chu lim om takani hi an te zuya petro chuan dara san uka ni e ni lim om tak me chemel thatak tan chuan ni lim om tak an ti chuar chuara
tuna hian kum somin no pangila chuan han ti chuan Julie chuan nupui nei lawanga lo ti khala petrol chu nui hakhak tunma point hetiang hian fiam thonin tho khumin an nui don hokhok thina athil in nai chu in zo ve ta boka choi turin choina pindan lama chuan lut pheita a chutia ei torte cha fel nu chuan dokan kilina thu a anda chua chuan hol kal tlanga zu zorna dor lampan mek mi papani kalte chuwa mu a adokan kil lai chu tukver bula omanina a kongkhar chu in hon ba ka hol pindan kongkhar chu in hong tlang si a mi ve velte chu mu chiang viau tho mai Julie chuan a thir kut ken lai chu da top helai muna hian dan press kot chuan nge run ti ve dan press kot ti ang mishingin kwana paint hotel an ron tlo ve chu mi point makan ti nge yang an mani pualin ni puilaya chen tur mun in le ramte an nei si a nom si bol na tur an mamo angte chu an nga in private club te po dorzon taman ne lom Julie chuan a thil ei lai chu ril runuam lo zet chuan a ia ano chu han bana kok chin chu muin han si honga avot rei mai nowa chuan han thli chuaka dan press ko ta lo lang le chuan ati buai ani engti jange ni tamai he pa hian ron zong zui chu ni em lawang chumo motorbike thomri ashema sabok si lawa tlaila min cheina korpo ha chuang lawa jacket man to ti sha ring ring he ron ha a ari ru chuan enge modap kwal vel ruaya yat nal danglam tak lo thlen thu te ne na han rem khom vela brete soi khania chuponi si engwanga helai hotel hi ron pan nge ni ang athir khu chula a ai tran le ta a chuta pe mi chon ha tho thom no ne na in belin alo lang hlola amai thau tak mai te cho sen na sal he maya a phur le ti hi lang reng mai aron panding ngal dana le amela chuan zu dora mi pa omte chu to tinge anni aron mu vek to te shat meya ilo mu emti pain Julie do kan bula chuan aron kun hiam ngal chota Julie chuan tunge mu tur han ti veng yal nain alo mu ve reng to ti chu pe mi chuan Julie mela tang chuan a she ve thau bok holan pal tlang lai kha imu em em mangan ti le sar sara tuna zu doran omani engtia ti ngei to mala ti zui deu dawa Julie chuan a mel ngai chu mel reng enge ka ti chuan ang han ti a pe mi chuan ka soi tum jok chu zuin tur mai mai zongin a local top lawang ani lom ni alei chin unaw pa ani fa paron kalpui le ngal a unaw pa ni khan ring ringota dro ti na ko ka hretlat ani Antonia Leitonin fapa enrutia ko nei thlatani hantia pem ani helai muna anlo omchu keine na inzom na engma om hleinem helai an local doni chuan an local mei turalom chu chu an thu thu ni dan press ko ta chu lo bia ka tu mo zong lo mai Julie chuan te maka ya le mai pe mi chuan an ti thop sata chuti emni Julie chuan lo ti let ve thunga te reng mai pe mi chuan ti muta hetianga hun thale rim chang ama muturiani nei to kher lawang han ti zuya chutiang hun rem chang chu kadu kher leinem Julie chuan ti a engwangin mo achan chu dan press ko chu ka ngai sak lo wangani pe mi chuan oilo me zetin Julie chu ena i lawani mo han ti a lawa Julie chuan ti a phode uzok nge nge a oi lawani pe mi chuan han ti vele ngata akut pani chuan a khup chu ne ma mani ngai dane tum dan danin thil ti tlangi tuma han ti chuan Julie chuan thil dang engma ti du ka nei lo tui takin ka zanja elai e zoila ti chuan TV ti enila mu mai meila ka du ni han ti chuan pe mi chuan engai dan dan le alo ti mak Julie chuan a thani chu lo ti khum ve thunga pe mi lung oi lo zeta chuak chu thlir zuya sanga chu chan ve de umok chu e zui to adu ai re chu e to ni tuna chuan zu dora omte point chon ron lam du to mai the chu ti ni chuan tun hi a cabin lama in thiar fil hem na hun thata kani dokan chu tho sana kong khar chu kal tlangin khwal chon ho omna chu pana chu chu pal tlang nge nge ngai buk si a tunang huna hi chuan chulaya chuan toma mu toranom to ngai lawa choina pin dana emo zu dora emo anom khom ve kani nima silarin lo takin mi panau pang bread gelwe chuan mi papa khathi lo be molmula cholo biak pa chu pum pela du emem dan press ko tange ni ti hai holo bread gelwe chuan aron mu to boxi a Julie ti ron au chula ya chungchang ka shil chakai la sherengem e nei tu pa chu Mr Press ko ta hi lo man ti a dan press ko ta chuan chu tiang tak chuan ka shil lo chikha bread alo ti a aw chuan mi ne na riau nein a thop deu sata Julie po chuan chu chu lo la shereng ani dan press ko ta vek chuan kan chung ko ta ka ti mai ni kha ni reng buka kein kamang ni ve mai an ti zuya enge soituri nei Julie bread chuan ti a Julie chuan aro puile lom bread ma se nak tok lama min la shil zom don ne ati a
engwangin nge tuna ka shil mai lawang che amoi danglam te sin bret chuan a lo la ti shama engwanga tuna she du lo nge ni dan press ko ta o nge mai chuan ron ti ve ta boka Julie chuan han enzo ka amit chu la lewat bret ta ne na chuan zaidam deuh takin hun ka nei ri lo emani bret an tia nidanga on ti zuya telui mai Julie ti pain bret chuan a dar lo san aka chuti lai chuan pemi chu lo lang le ta a amela chuan makti mela puwa hetai lo ombo dei ni mo bret ka zong na sa to che sin min pui turin ka mamo che ni han tia o kano bret chuan she me zetina tia dan press ko chuan chu chu mu in keman ka pui thei zo kang che chu Mrs Galway lo tia pemi chu han toi dewa ma se Julie ne na thla fal na hun thata kan izia chuan re chuak deuh thuta chu zonga tul lawang Mr Prescott iti lomom re renge bret hiana ti thei renga lom alo ti than fo ni boka limel puzitin han tia dan Prescott chuan ni e pui thenge yang che no pang thata kan ti pa in mi panau pang lam chu han hoya ni danga kan la soidun le donia boy han ti chuan bret chuan phur zetin ni danga kan lein mule ang mo iti tak tak mo ati chula ka soi to lom shering ta che boy dan Prescott chuan ati a bret te nu fa in an chua san tak nu chuan Julie chu han thohala chua ve mai turim niang tin ngai to lai chuan dana chuan aban re karon mera loading ri te an ti thop sat meya chu trong kam chu zoi le ma se Julie chu phude uzoka tal chuan tuma dana chuan engwanga min tlan chia chan tum ngei ni an ti vot tarai meya Julie chuan engwanga chu chu ring ngei ni an ti ve thunga minan shilte dan chuan athili a achan chu dang ne na ing kai noi hi ka du lo ne Mr Prescott Julie chuan alo tilet sala alo ni tak chu dan chuan ate maka Julie chuan ti chuan ton a hian min kaltir to mai la han ti chuan dana chuan amit bun chu han chuara engwanga min ngai thei lo le min du lo viau ngei ni ipoi nge ka soya han ti a ka du lo che ka ngai na lo che ni ve mai khongai min tharo Julie chuan ati a ka fo che wang kha ni ti tak hian min ngai thei lo ni nge yang dan chuan han ti le shama chulam chu soi tol po ka ti lo engwanga hilai lo om ve nge ni ti poi ka shelo Mr Prescott ma se ka soi tu ber chu tunma kan lo in mu to kha chu thengil dei theila ka du ni Julie chuan ati a nang ini thengil theim ni dan chuan ati a auki chu niamin avot rei mai I thei tak zet ang mo han ti le ngata Julie chuan se chil na khian o han ti a denana en reng ti sia chuan dak chuak du lawa ati ngai na shilo chuan khonge ike zen pa chu alo ngai to viau chi ring lovem ni han ti thlaroka dan Prescott mel chu in thlak thut nuizat na mel alo lang chuaka dru amo engtinia manen kan local ti ti lo sha theya han ti a an ming zau te kho ka isha zong mi em ni han ti le ngala Julie chuan athil ti swal chu in mu chuak wat ma se tailu tok to si ti ngai na shelo chuan session love in panhen lo lu du lai kha kalong mu chewa pemi soidanin ike zinani oma han ti kwal vela pemi a Mrs Galway mo ti pain Julie chuan a tha chutia tha vele chuan Julie chuan kalson mai tumina ke chu han pe na dan chu kalna tur taka chuan rondinga thil pakhat a han ti chuan Julie chuan engthil mo alo ti thoya nak to khian lian chwa pui che ka do ni dan chuan han ti a chu somna chu be si lo tak me ni wangin Julie chuan chang mai lovin han chi ai dewa atopa chuan kalome ka thei lawanga han ti a engwangin mo ka du lo wangin mo le ka shil to chiang khan ke ne na in kai no hi du lo ti ka sia lom ti pain dana mel chu in thak thuta thutak zetin ma se chu ru tak tak ani lo zia ka chat ai chin nang man ishe zo kang han ti a Mr Prescott Julie chuan han ti thota dan Prescott a chuan chu tiang in min ko to re reng so iming Julie ni ti ka sia tang bok chin coming chu sia to kha lo ti lura Julie chu khor lak lak he anin biak na hian atumang mai chuan om tir thei talawani tran pui to mamoni an hoi kwal vel ruaya pemi chu lo lang le se du emema ma se pemi chuan a thla fal ni te na hreta dewa denala chuan engwanga min do tlat ngei ni local la in tur te lamang miang an ti le ngala Julie chuan an ena ataksa khon na sa tur chu veng sham shama dana chuan ka ke jin chu kamel sha ti rang che ti chuan ka pa po mi enga nge ni kan chung kwa po ingai ang emema hlom kan ni lo ja te poise mai ang an ti le a nang mai hi Julie chuan soizom talo chuan han top chata ngei mo ni e min shil to kha ma se kal himpui khop sin nang nen chuan danan han ti chuan Julia e thin urna chu
dai so tin ari rupau khona te chu zal roi meya dan press ko ta dawle tura achak lo na te chu shereng in ain horum ruma chu wangin hanin ti pau khole chu thaina sha ka theilo ni han ti adang te chu ro zo vekina she to a atoke ti pain dan press ko ta chu kal vela zu zorna dorlama ake zine lo nga ring na lam chu pan tangala chu borak ri tak mai chu top tari ani tuna chuan kalsun ve turin tuma dal tunum talawa azalen te si nima sila maktak mai na ril ru chungril taka chuan tuarna ha na nei tlat an thoaka hol chu atan tlang puata kailon ra ka zau tak mai rap thla a kongkhar vir thei akwala chuan ahun thlen nga kin han chol leka chuta tlan chuaka akebina thlen ma lo chu chol khomwang du to lova Julie chu hapta khat je chu tuicheng turin dil lama po chuk thlangai to lova thil a thlak tak chu ni e dan press ko ta lo om mai a hlau po ni chia si lo chu wangin aril ruwa thil enga motaka omani jok ma na bretnen chuan an leng chuak donin brete chuan apa long chak tak mai chu thiam takin athunun china chu long chuan toipui chunga te chak tak takin vur thleng ang mai na tlan kwal vel thina ni tuk thum je chu dan press ko taimo akezine mo mel le hotel le avela chuan mu tur nom lova Julie chuan anar fi thak chungchanga abi dong ta ni nanga ya ama lo tin na ve thung chuan lom tur nge lom lo tur in thi chiang the ho si lo tuk thum je chu dan pa nga in tuipui kampu kyanga te chuan ke in ave kwal vel thina tuk thuman ral meu chuan korna aril rualo oma mallia le in shat na han nia dan press ko ta chu amule ngai don to lo nia in ngai in shom ti ril ruk na te nei ta hiala ti chuan anili na chu lo thlenga dan press ko ta chu lo langta a Julie chu tu ya lo chenga chulai mun lu na lam pan tumin aleu pheime ka chuta lungpui phena mi pasang tak ding chu wa muta chupa chuan denim jeans ke korle kamisa ha a en ring lai chuan a thomno te chu phela Julie chu hoi sonbat dan press ko ta ron mu ve mange kalson chu do a chuba ka ruwa ka umlai chu mu du lo ve shim shim bok khordar dar chung chuan tui tangin arun chuak them thema ataksa tang chuan tui chu dir thlua thlua kalpel lo chuan kong dang han kalna tur om si lo chulai mun chu alo la bel chiang lovin current te in zom ve nen chuba ka helong chol na bua saidan hi riru nei taka duan thlap ni in amun lu na tang lo chuan han kal chwale mai mai chi ni hek lo alewa leu chuak tur chuan mel chan ve emozet lewanga ya chu po leu kwalangai hle le ngal thang ok anga in chana chu dan press ko ta po hian hri chiang khopang chu wangin to na po hian chu sharing in aron ti ninga tang chu Julie ril ruwa chuan huat na in naron thok than le ta a dan press ko ta tuya han zuang lut bor chu sia Julie chuan tuilam chuan en kwal wata mase mu tur om si lo tui chung lama ali lo ni ngei turani chuti ni chuan atanin sa seng na huna om tong chuti ril ru putlai mek chuan asi rangi mai chuan tui chung lama tangin dan press ko ta churon dak lor thota ha yeron ti a Julie chu khon na sakher mai iroin rol vele pekani mo han ti a ramzile na ni hi ani lom ni dan chuan han ti a amit menga chuan noi zat na mela langtela nge he ram hi mi malta ni ziamin chili tuma han te zuya Julie chu sen tron asam chu nung lama han hui mama i uncle ta ni ti chu ka shialom chu chi ril ru ni karing lim ta khan cheng ro ka hun mi ron ti ching pen sak thini chu ilom ngo tang chu han ti ve sak saka kalkyan tu mai her lai tak chuan dan press ko ta chuan ron wan beta tui chung lama chuan potlu ta bora Julie chu athol hap lap chu ta dan chuan thla a tui chung lama chuan lu chu han kana thokala a anin san mar lai tak chuan dan chu anung lama oma chu ta Julie chuan iche dana na lo tak zetani katalum me nga sin han ti a dan chuan lu lo thinga chu zong ka phalin ka ring lo ka veng man e me mangche han ti a Julie chuan a he han lia khu lakka fiam thu thonan min mangani adikem lungoi lo zetin han ti a kalim pui riau che ni muang changin dan press ko chuan han ti a rem ti in phal pheila chuan han ti chuan Julie thin urlu tuk chuan engtin ngei tiang han ti win thota malam panin leula ni chu trum ni lai han ti shil hai che chu ka du bik love dan chuan ti a Julie chuan min ti shil hai o kong love Mr Prescott ti pain chak zetin tuipui kam lama chuan atlan phia dam takin le Mr Prescott han ti zuya Julie ti pain dan chuan zuya lungpui chunga zuang kaya Julie bana chuan zukman beta kalso Julie longai thlate ilung ka ti oil wangin pui ka tingot mai ma se hei chu hi khan soi te ang
van chalin ka soyange engang mi pangi lo kop to a hi ti taka mi pachunga nun rong theya i khosak ni an ti chot meya Julie chu ain shukna puan chuan in tuama chutian handing don te chu dan Prescott laka chuan aniam leya ain chuan na chula da niam chuang lo Mr Prescott an ti te a en po en chuang lovin me chia engang ngei lo kop thin zong ka she ho lo ma se nangang mi pa hi kala kop ngai bik lo mi se tam tak chu email ni na wangi ni lo bum thlu to po ni ma na an ti mar mara e kalsan no ai ro chuan an mai ma nge ya do om takalang si khan an nung la mai ro chuan an ti le trama dan chuan an nung lama chuan engtin mo alo ti wata ka soi to ang khan ole theng hil ro engwanga hilai lo kal le hinge kani po ka she bik chi alo dan chuan ti a achan chu in sum zo rwal ni in she hek lo che mole Julie chuan lo ti a chu tong kam chuan dan press ko ta thin chu ati thok thuta Julie in tuam na to wel chu phi thatopa alama pot pheita dora pombetin fo ngei tumin amai chu kutle lamin han kwaida ka nima sela Julie chuan tana lo kho ve na sign alu chu thleton seka inveng seng heklo chu tlangwal chak tak mai hne chuan omle tangi ngi a athla du lok lo le ngala chutia in nei chil le run thlak tak meya dan press ko ta han fo ta ka phei chuan ton mala mala shat ngai re reng lo phur na te lim ruk na riau te chuan athi sen jam te chu ran fan chiai chaya ataksa te chu khur dar dara danana taksa han chul vel te po chuan apui salem talawa aban pani indana bana chuan ko a danana kornhai bana phelan tum chuan nilau ti su ati thei troka minlo dang su Julie oi du om lutuk dana chuan ati a chuti emni Julie chuan han ti sapa ishalom ti pain dan chuan moi chuan Julie chu han nora engtin nge mo ka han ti don chile han ti a keima himo engtin nge min ti la tum fo Julie chuan lo ti a dana lakatang chuan tal chuaka dana po chuan thla thave ta meya Julie chuan taksa chu tuichen kornen chawa ruak deu tho omani wangin atoel chuan hain tuam le wata dan chuan poi ka tingot mai han ti a mase ko omdan ka lo zo ve kani ka thwa ka boy zo ni bere han ti le a chuta han nui haka nang poi ni ve thoin ka sha han ti zuya Julie chuan moi chu lia ka thwa ka boy zo ve mo ateu lo chu tiang han ti chuan dan chu lo nuya ni te reng mai ti a no pangchia kan ni tol heinem Julie ka du che ti poi shereng alom ni ma sila kong le lama thlir chuan nangin engei du ve chia chu ka shi chiang lo ani an ti a amel chu thu thak le le to a Julie chuan ngai na she lo je ti na en ho meya dana thu soi omja chu man thiam lo top te mela chuan lang reng mai he pa hian du ati omja chu enge ni ril ru thalo takala ka pu em ni a kornhoi ba na phel saka tum dan te le an ti vel dan te kha a mei chia na ti chia te lo tu mem nyang a thin chu ur ta thuta dana na ba na run vun po chuan lo pai thak sak soka akal sona chu mun atang chuang kal chwa dei chu du ni nima sila dana chuan zai dam takin min lo ngai thlasam te Julie engti ka nge ka mule theng che voina nge zanina enghuna nge re manga han ti a kanin mule ngai to lo ka be se Julie chuan lo ti a min kaltir phot mai te han ti zuya teulo mai ka kaltir mai ho lawang che do theinei ta chamre e mai min tia ma lo chuan ka kaltir lawang che dan chuan alo ti ve ta mi a ka chewak me ang Julie chuan alo ti a dana mela chuan nui zatna lo langa engwang chuan mo a han ti a Julie mela thil chin chang ala sha tam lo zia mu chuan anui mel chu thu thak melina ron thlaka ole thu dik tak sha du chuan ka shil mulang che Julie ikyanga kom ve chuan kain sum zo thot lo ani mishing ve bok kani a mithyang lim swal na nei lo kani bok si lawa nang ma a kati sathila phurna lo ompo kha ka she thiamasin ma se ti na che ka du lo an ti char chara a soi zo in a o chu dam thlup mai Julie chuan ti na ta han ti a ship tak reu chi han ti pain dan chuan Julie chu lo in ven mai na lama pot phea to na hian eng ril rungei laka ka put minan chilte ishe kher lawang ma se ke chuan ton main hetiangin mi paila ompui ngai mea lo ti ka she theisin han ti a Julie chuan ka she thiam lo han ti ba na ka ishe thiam lo ma ti pain dan chuan ol samzetin Julie ko nga chuan han ko a min dan han tum le te ti pain Julie darvela chuan han ko na Julie taksanem thap mai chuan se fiam vela lo fob le cheponi la min hodo nem ni han ti a Julie mel chu sen up chu tiang thil soi su han ti thata engwangin modan chuan alu chu lo dak chhuaka Julie mai taken chungin ani thlatalo ma han ti a Julie chuan min khate dana han ti chuan dan chu lo nui sak
chu tianga kaming han lam ve ta mai chu mak mange lo ti a khonga in dan ti pa chuan Julie chuan dan oma chuan anema chuti taka taksa in nai chila chu pa om ngenga chuak theilek lawa han ombok si chuan ama lo sha to ti sathila phone te chuan athi senjam te churon fan le ta a dana thu soi om ja chu shifia ta war wari nei sha in mangai reng ni lo poin hetang thili om thei ni ti te ngai to thiam ta a dana chuan zanina imniang zania mi nei pui don lom ni ya tai moi du na muna an ti le a ka thei lawang Julie chuan lo ti a engwangin mo ka thei lo wangin dan chuan a tha a Julie chuan khurdar dar chungin dam takin le ti a kalsan tangala dan chuan ron umzui le tamai te han ring dawa ma se ron umzui haulo dan press ko te ang mi pa hi eng anga rin ngam tur nge an ni ama nge po hi he thlem na lakatang hian atal chuak zawangem eng chen chia nge rin ngama omang angai to na chu kalding le a chon cho ina hun ma devin akabina tang chuan akal chuaka pemi chu reception hall alo oma lekha lo kenga ale khakena chuan dakina tanga chin chana sila chuang kala Julie chuan adamarun thona ne ringal meya pemi chuan khongi ombo de ya makti mel zetin lo ti a tukin jing chu bretnen mitle nain kaldone mokolo ti a Davidan dak lekha te ala khoma asem kwaltir ma lo pheka chuan berambo zon angme na zong kwalring che sin han tili a opam kalo theng hil min dera sin poi ka ti tak zetani khonge to na om thupa choi tur ni chu Julie chuan in thiam lo mel putakin han ti a tuna chuan a hlim le to kha athil ve to hi chuan he naw hi chu ati phok lekna sa thei khopa ni chin deu lo khan ikebina hele kha king hian lo kalai lo om si lawati pain pemi chuan lekha chu pi a ni e kaluna dewa Julie chuan an ti thlaroka pemi chuan tunai je om to mo wan le zol lama chokan e dun don em niang salat tuilu tukle friends chatui takem niang an ti sur sura Julie chu lo bu ve mai pemin e tura ti tir live vel chuan edemele kha chu lo chiara ma se pemi chuan edemaron soi chu enge zo talo chuan dan press ko tei mule ni mo adikem iban te chu ti duk de oni mo han ti a Julie chuan ban pani chu om zo na adat kokala danana po na lai tlema atipa ngai aya sindeu tral chu hlia wata ama ngei poina lo mu haulawa pemine na chuan han phatle ngai na om to heklo dila lo umalo male chu zong chu ni mai han ti a pemi chuan a lu thinga tenom lutuk David a zongin khathil kha mu ve thiam lo sham ka be se kema min dem tel le pek nge om si a han ti a Julie chuan pem khongain thengil dei ro thilpoi moni lo han ti a ka ngai dana ni lo top mai hetianga diklo taka tharum ne na ti thei che in ngai ni chuan pemin han ti chuan Julie chuan pem chu tiang lam ani lo chu tianga tharum thon ni lo han ti a thode ulap lapa kavuni chu dukma ve re renga chu chu ni mai han ti a chu ti engwanga duknge pemi chuan ala ti ta shama Julie chuan pemi zona chu haider luitlat boin chanua breta chu mitlena ka shwaya nge ti san ta deya kalala du thawang em o han ti zuya pemi chu han ngoi de uleka chu ta ala du thawang ikyanga khosak chu nuama ti zong takalom athul phal haulawang alo ti a Julie chu han nui sak in lama ka hona phe chuan ka ngai ngutang han ti ve sapa pemi chuan ron invat tuna te zong in lama ho te chongai to re reng su alo ti chola Julie chuan kalau ngai to adewasin kale top lama te chuan ho to meila ti te kalau ngai to adewa han ti a engtin a kale top lam ti pain pemi chuan a ther ko chu da topa Julie chu ena Julie chu tiang ri loi pu thei lawang iti tak takin karing lo August la chung chu helai om turin kan lo be se tlat che sin han ti le a Julie chu kun nga ya athil ei lai chu tlem te tin han ea helai mun chu nuam ka thilu to kalom pem isya lo ma han ti a ma se chol man te chu top lo the ni lawa ka ruk chu tok veu lom ni han ti le a David anen po kan soi do na thathum vel tal chu iri ro ti harnan chuan na thatok vewang kan lo tia chu wangin Julie in lama ho chu man mo le tuk re reng su I hun man to te sherengin riru siam ta che pemi chuan ti a ka shereng alom pem Julie chuan lo ti a eng chumo adama mo ho turin ron ti deu che emni chu chu emni le kha khan ron soi pemi chuan lo ti a ni lo chu tiang lam ron soi lo ma se min ngai le a chu chu ni mai Julie chuan ti a chu ti ni le helai local turin som vela cholkar khatal te chu aman velom ni chola nei thawom si pemi chuan ti a Julie chuan mit vuna chuara ni e ma se han ti chuan pemi chuan ma se nga tinge kwana muni atana thatok loem ne lo ti thoya a le te su pem chu lampo ni lo a local duange kal du lawang ka shit ngam chia lo
America hi ngai na lo ema Julie chuan atia helai ti chu America ni leinem ma se North America lom adik takina du tu le tur lo ka shelo somphot mai ro enge ngai dan chu kan la siang chu nangma kan chel rei pha theina che ni don si a pemin han ti chuan Julie chuan opem ka chungai thalu tu kani ti pain pemi bana chuan awa mera ichunga thathi ka tum reng ani Julie kari rui shaem dan press ko ta hian ati hlau chein he mun chu asani du phanin karinga dikem chuwang tak chuan ani edam chu helai local ve tura ka du ni han ti a Julie chu thohala nilawa han ti ringot chu tiang lam chu lo suang tu a phalo ole kalo kirle tho yang ti paina thawa pemi chuan lo kirle wa turina ti a adam chu tholo thon mai te a local du nge in karing i som phote chuan han ti zuya Julie chuan chu boina turani ti a hritlang vek ma se atinge turani chu amale ma in mu chuan tur tak poni adam chu mangai to kem he muna local ve tak tak thurian du em adam chuan helai muna local hi achak than lo topang anun phung nen ein milve tatlo chulkar lo omle tura phei chuan aril rul siam fel theilo pemin han zo po chuan dik takin a chang maya alain ngai to ri mek te shila khwa chu alalum no min ni po sa theilea bretnen chuan tui chengin an kal renga dan press kota chena nailama chuan kal lo sham shama tuma aril ru thak thuta han kal chu thil ol sam tak phei chu ni ma se ain thunun ve tlat aril ru tangin dan press kota chu pai bo tum tlata pamin dana chungchang soi pui phe ta tumchang point haiderin pumpel na zong lui tlat thin nima selama chawa kebina omnu hi chuan chu thil chu thengil theilo zia in chi chiangin aril ru lwa to berani si mule po chak emema nima sela panma satua tanchu aza thlakani ti in te tum der lo hotela chuan mi panhen lo then bela ami pa jok chu sangin hanglam deuni a nunglama tang phei chuan dan press kotanen po ani nang lia ame chia chu ria nal tak kumsom ne chuang orang terin theya chupan in chang phei chuan dana chu a hri chuak lo theilo kar top lama po chuan thutlung na la siam fel thei chuang lawa inrini chonulama chuan mitlena devita te pa farwali na kalve a meilongin an kala an chak khai mamo ten lam khoma longcholna chuan an pa fa chuan a kalsana mitlen kothlera chuan vakal kwala dor tuk verte chu thlir kwal vel mai meya in family te thomna zorna dorte eitur zorna te in cheina lam thil zorna te omkim ve veka mitlen chu khopui lian lo tak ni in ma se amunina zir ema wangin khwal zinan tam emema ni puilai ngat phei chuan tlotun nga emema ni lekha buzorna thler lai tak chuan an hunglama toimoron ding te shat wangin nei her kwal wata dan press ko ta ngei mai nen chuan anin ma chon le taran mai dan chuan nevi ko thui ma hong de hwai chi hi ron ha a denim ke kora ha boka ain me in alang sar hlia tlangwal risel tak chak tak thil ti thei mel putak ani zia chu hairwal ani lo dana melan mule ngot po chuan Julie chuan zoide hwai nei sha amar phote chu lo rang sot ma se ein thunun sham shama dana nengma soima chuan hai nangin emo khoveli chu zim ti e nilom ni an ti a dan chuan amit meng pode ram chuan nula chu chik zetin han ena Julie la chu lo sen tran dan chuan ko thlervel chu han mil kwala chuta nula lam chu hoin nangma chui nimni ni an ti a tuna ri chuan ni e ti pain Julie chuan a korip te chu zena bretenen devitenen pami pasal nen kan lo kala longcholna karon kalsan an mamo ten lam khom do na an tilia coffee in do nang myang dan chuan han ti a coffee a bong te mo ti pain dan chuan athil ken lai chu zakse a idu zo chuan biare mo pokan in mayanga ti chuan kan ti don ne han ti zuya ngoite kashelo Julin phatuma han ti buai nak chuan dan chuan Julie bana chuan chel loka kein ka chialom ti pain vur zor na mun bretenen puan lo tlo fo thin lama chuan a kai phei ta dor dora bar ngak to pa chuan dan chu lo shel he ti Julie chuan chu pa mela tang chuan a she theya thil om tak po ni renga dan press ko te chung kwa chuan helai khwa te zong anal ne e mai ma se ni ve thung hi chu engang takin ngai ve ang mo awa pa dan hian ani beng athlengangem ani chuan ani ang nulan naran awa pa ina han kom vel hi engtin taklo nga yang mo ti te in Julie chuan aswang to kwal vela dana chuan bong nu te chu han cha a dorngak to pa chuan dar thlalang no se pui pania chuan a thli a achunga thir fianin vur tlang chu han da luta chu in to torten an lo thing ve to mai thina ni chu tyang chu Canada rama chuan an war hlea Julie chuan denan dorngak to pa be vel lai chu lo thli reng
achezia chu zeina palia le na sia a korhak in khoma se a pianja te chu muchiang le to boxi chung velan ngai to mai po chuan a biang te chu savutin a shemaya dor chunga lo chol ve mek tlerol te te chuan dana chu lo belutin an ngai san mel le le ngal chung te chuan juli omdan chu tinuam lova mi ngai dan turte ngai to a dana nula kop nu nung ber tharlam ber nian han ngai turte chuan aril ru chu tinuam lo riau maya dan le dor ngak to pa po chuan dar thlang no choin an lo phei ve ta boka juli chuan han ina a ko chunga chuan vot thlarai rei na sia adana chuan ati chi viau lo mo han ti a ati chi khop mai kalome hoi hom takin juli chuan a lo ti a ti chuan min ngai dam thei tong chu ti ro dan chuan han ti a ngai dam che mo juli chuan angai na shelo ze ti na han ti ha a ano chu en ringa o ti pa in dana chuan ano ken chu sirlama ada a akut pani chu do kan chunga chuan ada a kasoi omzia shelo ang top chuan om to te su zinga po tui cheng turin iroin lan du tol heinem han ti chuan juli chu phude uzuka adak chuak wata engtini shat han ti sapa engangin ngei ngai dan chuan lo tilet ve thunga mule che ka du emema han tile a juli chu langoi tareng dana vek chuan min nga rei tir lutuk te so juli han ti a juli chuan adang chu ro zo fekina sia dan han ti sapa idu lo thu te zong min shil te so he muni mi pui wan tlang ta na ni a kalaka I him tok ni inin ngai ni ti ka sia ma se ngai angani lawang chu wangin min nyal re reng so dan chuan lo ti mia meya juli chu a khor dar dar kut khor dar dar chukin do kan sir chu mera ngoi mei te dan ka mu thei to lawang che tu nang ril ru hi ipuni phei chuan ati tham chiaka karil ru te chui shereng alom dan chuan ati a ni e chu ti ni si chuan kanin mu thei to lo ni chu thil thei lo to pani juli chuan ati a eng wangin mo a chan chu ka zalen lo wangin enge soitum I zalen lo mo pasali nei si lo ine em ni zungbun poi bun si lo kashia ma se midangan omani minring e mema kanin kara in sha thiamna thui takalo om to a nangma arin na ngat ngama mo dan chuan han ti vot reya awan ati reng em han ti zuya chu chu that lo na engma om leinem juli chuan han ti vesala a lo mo man to ka kakya ngai om dana te khan thil thalo le fel lo om chuang lawang mo midang hwa lai nei reng chung le ngalin dan chuan han ti let ve thunga khati zong khatun tumata na kan ngai thla khole tur chu ni e